Ngai thatu zong zong te chibai levek ule tun tum kan video po hian India ram chunga thil thleng nge I han in haule don te ang February ni som pakwa kumsang ni som ni jing chu tukdang ang bokin boruak po anom le hlemaya Haldia Durgapur West Bengal a po chuan mi te chu an risel na atana an taksa te soizoi hlamin misang sang te chu anin sulpel chu zuta amero chu chutia engdang ma ngai to lawa an omlai chuan thok le khata an pi aloka chuan thil kang chu an hmuta thut maya eng thil nge kang ti po chu hre theilo ma sila luya tuine chu choi ta hlomin kang mei thelmi tum chuan chulaya exer lavel te chuan thei top chu an chhuat ta hlom ani chu kang mei chhuaka chuan mishing taksa nge nia hria chu mu ani a an han bel chan nu phe chuan kang chu mishing pahni rawng nge ni ti chu chiang taka hria theini in chu vele chulai hmuna mishing kang om chu reilote a mi te chuan an hredar ta hloma hemi wang hian police te po ko ngal ni in police ten thil thlenna hmun an thlen lai hian helai hmuna exer la te hian me kang po chu an no thel fil diam to a te chuan police ten an thei ang angin a hmuna chuan hu chuina chu thoktan ta ngalin mishing kan na bula chuan sam mu ani a chu police ten hu chuina chuan an thil mu ma sakber ni in nu chuina chu an chan chho ta ngal mul mula hei ba ka hian an rong mu te po kha damdo ina endik tura da ngal ni in forensic team lampo thil thlenna hmuna chuan nu chuina thokngal to chuan an ron thleng ve te boka tin police te po chu arem chan dan ang angin mishing taksakang an hmona bulle a chhevela chuan poi khoi tu emo he thil thlenga an nu chuina na thil tangkai theitur zong chuan an che chuak ngal char chara ti chuan hetia nu an chuina lama hian kang mei chuan atanga hlawak lawa leile na hnu ma thar tak mai chu hmuni in chu poi khoi tu sol hnu ni nge in an ringa alandana poi khoi tu hian ami tha ti rawang hi atira chuan phum atum ni nge na langa ma se engi mo chandang awangin arwa mansa chu thlak le thutin a hal tu jok ni in alangta ani ti chuan he thil thlenga zona lian tak mai ni ta chu tu tinge kang me twar tu hi ni ta angle ti le engwangin nge hetia rong tak maya hal hlum an ni tak ti te chu ani a he zona hi police te zona lian tak ni in police chau ni law mi puiti zona po ani nge a chumi ni wang chuan police chuan tun hnaya mi bo anom le omlo chu chhuile ngalin hetiang thil thleng kai hnoi report awm le omlo chu station tina chuan an so ta hloma amai ro chu an duang ero chuan chana an la mu thei si lo nen nu chuina an tho tak tak ma February ni som pariat kumsak ni somni kuma khan police chuan mi puite chu an nu chuina puitur chuan ngen na an ti chuak taringot maya heiba ka hian police Facebook account atang hian chanchin thar awm theina tur chuan thil thleng chu post ni in social media atang hian tu ti hriat lo pahnih te ruang na sataka kang chongchang chu thedar ani a heta hian kong engemotala ma an son pui ngei po chu an ring viau maya heti lai mekin forensic team lamte po khan nasataka kang mishing ruang chu tunge ani an hria theinan chuan ma po chu an lo la mek zela te chuan chung ruang kang bang chu te chi hrang hrang an nei pui hnuwa he thil tuar tu te hi meichhia ve ve an ni ti chu mi pui hria ta chuan pholan ni in meiche pakhat zawk chu kumsom hni pahnih mi ani thule pakhat zawk ero chu kumsom thum pariat atanga kumsom ni inkar ani thu tarlan ani a in police chuan an phak ang to ka ruang indik na chu an kalpui ba ka thil thleng ne na in kung kai thil om zong zong a hria piang ta chuan arang lama thu nei tu te hne na soiwa tur chuan mi puite a hian thu chhuwa chu an siam zui le ngal bok ani heti lai mek hian police ten an Facebook account na meche pahnih kang chongchang an post awang khan February ni somni pahnia to ti hriat lo mi pakhat ne na tang hian call an dong hlo maya chuta mi pa chuan Facebook a meche pahnih chu a friend list ami an ni thu te social media lama an active thin hle thu te soin engi molai tanga mechia te chu an re mak dan te chu aron soita a chuta a friend list a meche pahnih te chu kang hlum ta te an ni nge em ti shelo ma sila thil thlen dana tang chuan engi mo ngai that lo na lian tak mai ane wanga ron report ani thu te a soita ani ni chuan police chuan mi pahne na chuan chu meche pahnih te Facebook a anin da dan chu lo zot le in Rama Day le Ria Day an ni thu chu a soi nuwa
police chuan chu account chu an en ta nga la chuta an inna alandana chuan he hmeichhia te pahnih hi social media lama thian ni satle alovin nufa an ni te chu reilote an hre thei ta ngal tlat mai an nu chui zelna atanga alandanin heng hmeichhe pahnih te hi West Bengal New Barakpur mi le sa ani thina ni ti po chu hriat thei ani ta a ti chuan hetianga thu adar ta ka chuan Ramadi le Afanori chung khatleina te chu police chuan bipupin anni po chuan thu chang jok hre tur hian police station lam chu an ron pan tangal ani ti chuan chuta an chung da seidan chuan Ramadi le Afanori te chu nu fa in kong ngai tak mai anni thu ti le haldia an nu fa a an chen dun thu te soin an chen na hun vel te po police chu an hri hre ta boka chung thu an shat nu chuan police chuan Ramadi le Afano chen in chu vakal chil in an va pan tangala ma se in chu ponama tang hian tala in alo in kal tlat mai hemi nu hian an thena ma cheng te na chuan Ramadi le riai thalak te chu mu tirin an shat le shat lo thu te an zo ba ka an chin chang engi motal shiat an nei le nei lo thu te chu an so ta hloma chuta chung howina an lo seidan chuan Ramai te nu fa chu ni thum liam ta atanga an ina an naron hon lo thu an soi tang phe chuan police chuan an rong chhar chu Ramai te nu fa nge ani rina chu an nei lian so ta hle ani Ramai hian kumsang ni som pasari khan apasal riai pani bok chu dan ang taka thenin Mumbai a apasal hluitinen hian an cheng thina ti chuan apasal a then nu hian West Bengal a anu le apati bola hian hole in reilote an in puya changa hlawak lo haldia pora chuan afanonian chuan an in dang le a Ramai le apasal in thin lai hian riai hian polriat azermek nge ani ti chuan hetia Rama in riai a in dan pui nu hian a thei topin afano en kolna atan chuan hna chu a thok ve zela chuti lai mekin afano riai po kha zernalama chuan adwai lo bok nen hetia anin son nu po hian a zerlai chu zerzom zelin sang tak thlenga lekha zer chawa anu ta na phurit nilawa anu en kolto ani theina turatan chuan song to an lian tak mai chu alo nei ve boka heiba ka hian Ramai po chuan afano chu zernalama a that lo biak chu hlawin a phak ang tok te te chuan a pui ve boka afano momo anga piang ti sak thei tur chuan hna chu a thok rim ati thei ome ti chuan hun le ni te aliam zela riai po chu ron se lian ve zelin a zelna chu chunjom zer adu awang hian New Barakpur College a chuan kal adu thu soita a afanu du na te chu Ramai po chuan lo hre thiam ngal vatin afanu chena turatan chuan New Barakpur a chuan in chu alwa tir ve ta khala hetia New Barakpur a ama chawa ria in alwa lai hian anu Ramai po hian haldia lama ama chaw hian in alwa ve bok ani ome hengba ka hian police tena an chui le zel danin Ramai le riai te phone location chu chui ani a heta hian Ramai biak zen deuh mai pakhat phone number chuan police mi chu ala ta phian mai police tena an chui le zel dan phe chuan he phone number hi an nu fa a an biak na hnun ber ani ti chu hriat ani le a le chuan an nu fa a an biak zen tak mai number hi police tena an chui le dan chuan Saddam Hussein number ani ti chu hriat theini in heta thil chiang deuh ta chu Ramai te nu fa hian Saddam Hussein number hi ni khata darkar chuang fe bichinin chu chuan alan tir tak chu Ramai le riai le Saddam te hi ani nial thokhat le ti chu ani ome ti chuan police ten Ramai te nu fa biak zin tak mai Saddam chu eng ang mi nge ani ti le khoi hmuna chenge ani ti te chu hria chwa tum chuan an be le ta a hei mai ba ka hnu china na an hria thei thil poimo tak mai Saddam hian shil tur alo nei mel takin ti in Saddam zon hna chu aranglam chuan an thok tan le tangal mulmula ti chuan vane thlau tak mai in reilote a Saddam chen hmun chu police chuan an hre thei ta hlau mai chu vele Saddam chen ninge an hriat New Colony dura chaklam chu an va pan tangala ma se hetia an va thlen hian Saddam chen omti atang hian Saddam chu damdo ina awm thu police chuan an hre tlat mai ma se Saddam en kol anina damdo in lam chu pan le ngalin hetia an va thlen nu hian Saddam chuan natna hlom tak alo nei lo awangin thu zo fia torin police chuan an custody lama an hroi zuita ani hetia an thlen nu hian police chuan tlang takin Saddam chu zona an zo ta ngala chuta chuan engwanga Ramai le
afanori ai kha thatngi ani ti le nga tinge halral atum ti de chu police chuan an zot ma sapota ma se police zon awang chuan sadama chu aham hai hle thung tol thana kai hnoi reng renga ala tel ve ngai lo thu te chu soin an zon zo chuan chana apek theilo thu asoitlat maya amai ro chu police chuan sadama hna chuan fin fiana thatok tak an nei reng to thu soin February ni som pasaria ramai le riai te phone location chu a ina awm thu an soya chu mai ba ka phone atanga anin biak na song song po an shat vek to thu te le poi khoina ai nam hnoi ve nge ni ti fin fiana thatok tak an la nei thu te police te na an soita ka chuan sadama hmela chuan hlauna chu aron lang tatlat mai te chuan hun rei tak police ma chuan athuruk chu azep theidon lawani te chu hrichuak ni om tak hian ramade le afano ria de te chu ama thange ni thu chu asoi chuak ta ani engwanga sadama hian no fa in mangai tak te hi rong taka thatamai nge ani angle he thil thleng phena hian eng thuruk nge om ti te i han in hauzel don ti ang police te nu chhezel na atanga alan danin kumsang ni som pasari kumkhan ramai chuan Facebook a account siamin akho harpo anim hle maya heta tang hian sadamanen hian in mel sha chawin chen thatak angin anin be chhawtana ma se heti lai mek hian ramai le sadama in shat ang thawin riai hian Facebook atangin sadama hi lo hrive in sadama po hian rama i abiak ang thawin riai po hi abichina anni po reilote a hian chen thatak ang chuan omzuin an phone number te anin piak nuwa anin biak fo taka phe chuan an pahni in kara chuan indu na ron piang chhok ta hianin anin ngai zong ta a ma se heti lai po hian sadama chuan ramai kha ala bereng tho ani ome te chuan sadama chuan ramai tinu fa chu inle chena siam pui ve ve in ato te ve ve po hian sadama chu ril hel chang po kha an shemi alawa khatia ria in ama chawa in alo atnuwa sadama nena anin hmel shat nu phei chuan anon chu azalen te hlemaya sadama nen chuan veitam tak in tlo po fawin anua phei chuan an pahni chuan an cheng dun ta hial ani ti chuan ramai chuan afan omdan chu ron thra chhuakin chutianga afanu chen pui sadama chu ama biak thin nge ni ti a hriat nu phei chuan a thin arim em ema bum ani na wang lam ai ma hian annu fa a sadama thlem thluk thei ani awang chuan alung oilo tak zet ani ber ma se ramai chuan chutianga afanu te pahni anlo chen dun to si awang chuan afanu chu kian ta zokin sadama po chu abiak lo pha bik chong lawa amai ro chu he thila thlena tanga kumthum hnuwa riai le ramai te chuan sadama chu nopui fanaw nei lai ani ti chu an hre chhok le tatlat maya chu an thil sha chwale rei tak bum anlo ni to na awang chuan sadama chunga chuan an thin arim em ema chumi ni wang chuan kong ingi motaka annu fa sadama laka phubalak ve do na thinlung chu an nei ta a chota ramai chuan sadama hna chuan afano chu nopuya ta na nei tur chuan shilin ani le do silo ani chuan police te na thu boy thelwa chuan avo ve ta mi a amai ro chu hetianga rama in sadama avo nuwa po hian sadama chuan hlauna ani lo mai ni lovin riai nei tum na reng reng po chu ala nei mi chong lawa chumi wang chuan ramai chuan arwa mana chu a hlo tling do lo ni ti chu hria in kongdang adapli a chuta annu fa a anra mandan chuan sadama thalak dukdak lo pui pui an nei mang chuan sadama chu blackmail an tum le ta mi amai chumi mang chuan annu fa chuan sadama chu vota thinin riai chu nopui anei lo ani chuan adam chung zonga amol photo tur tho chu an chhel ta chena ti chuan sadama po ramai te nu fa che dana wang chuan ngai thatakin om thei to bik lo chumi ba ka in lama anopui fanauten an sha chu a hlau hle maya chumi wang chuan amol pholon atana ramai te thu sei zom top chu atana a that ber ta ka wangin sadama chu ramai te nu fasala chuan atang ta chu ani ta bera chu mai ni lo ramai te nu fala chuan sadama chu puisa ti dil thinin andu angza sadama ko ta tanga an hmulo chuan na sa tak taka an khumba ka a video le a thlak te chu thedar saka chuan an vo tarang maya chu chuan sadam ri ro chu ati ha thinin lau thong re reng chuan a hun a man pha ta thin ani amai ro chu ramai le riai vo be na atanga zalina ama angchia anun chu zalen taka ani le theina turin malaka tolani ti chu sadam chuan a hribe tlat maya
achunga thil thlen dan zong zong ta chu a thian thatak mai pakhat chu shilin ramai tinu fa chu kumkhwa atana da bo chu aril ruk ve tamia mai ti chon sadama chuan ramai tinu falaka arwa manati hlotleni atan February ni som pasari chu ruatin hemini hian sadama chuan ramai tinu fa chu a hran ve ve a ina leng tura wasomin zu po tui tak tak ani thutile zalen taka inkom hlimna hun a man pui du tho chu awasoya te chuan riai ni na an chen don na mun thin nge ya khan ramai tinu fa chu sadama motora wakalin zu chu anin ho ta nge ya ma se riai ero chon zupa ngai chu in be du lavin ril rufim tak apothung nima sila sadama chuan ramai tinu fatan chuan e tur chu lo siam sak le in chu a cho siam chu ama ti lo chuan e in sadama hian ai tur siam a hian damdoi kha alo pol vek maya chutia sadama e tur siam sak riai tinu fa ina an e no chuan an taksa chu thunun thelo chuan an taksa te chu azoi tangoi maya chu vele sadama chuan a thian pakhat manzur alam malika chu wabia in reilote ya ani po chu sadama omna chuan aron thleng ve ta ngala chumi hnuwa an thian don hian ramai tinu fa chu plastic beka da in motora chuan an hlang ta ani te chuan haldi leibula chuan kal in chulai hmuna chuan ramai tinu fa chu phuman tum zeta ma se lei chu man hmo taka an lei hnu po chuan mishing pahnih phumna tur chu donga thukin an lai thuk theilo tlat maya hetianga hun an man song hi darkar ni lai ni in an thil ti lai chu ti zo man chu anin ring talo bok nen chu ai ol samjok ruang chu the thanga halral me chu an tum taringot maya te chuan petrol chu valei in ramai tinu fa chu hal hlumai to chuan an ro man nei to sa kha tidang lamin an tum dan chu an thlak le ta alo ni ma se heti lai hian ramai le riai an da na plastic bag atanga an lak chhuat nu po hian ramai tinu fa hi lachi zeu zeu ringin an shoka an re nuwa po a hnoloka ramai tinu fa hian ni khwa chu an na she vezel ni na langa ma se bele tur hian an taksa chu an thunun thei to silo zirmi ten an soidan phei chuan heti lai hian an ril ro chu alfim hle thu an soya ma se damdoi na tho awang khan an taksa himna tur po chuan an che son thei to lo ni in an soibok ti chuan sadam le manzura chuan an ti tur chu ti ta thoi thoin chulai hmun chho san wa chu an du hle maya an ro manna pakhat zok chuan ramai le riai te chu petrola an le hnuwa an halta aloni police nena sadaman asoidan chuan ramai le riai te kha adu reng wanga that ani lo thosoin vobe ani reng wanga chutiang ti lo theilo din huna adin thote riai chu nupuya ta na adu lo wanga tol that ani thote chu asoite boka ma se policean riai de ri an mo chho atang chuan sadama thu soi chu dot ani chu an ring tlat mai si chuta riai de ria ain zia dan chuan sadama chu nupui fanau ne reng chunga amale anu labe sei to mi paten om tak ani thote chu alo ziak veka tin riai de ri a hian in ne na certificate in zip chu moni in riai le sadama hi dan angin anlo in nei to nge ni ti chu cheng takin certificate atang hian a hria thei ta boka hei mai ba ka sadaman riai nupuya ani dulo wanga athatanga ain chalna khan thudi khailan tur chu ala om ni ngein alang ta boka sadama chuan engwangin nge riai tinu fa hi athata kangle riai de ri abok hian sadama chuan me chedang alabiak reng arin thote sadama po in ama chu mi padang abiak arin dan de chu riai hian aziak lang vek bok ani ome amai ro chu engwangin nge sadama hian riai tinu fa hi athana chandik tak hi hriat alani theilawa asoyang hian inena chungchang wange thuruk dang highland tur ala omzok he thu boy wang hian sadama chu February ni somni pathum kumsang ni somni khan man ni in athurwal pui achian manzura po kha February ni somni pasaria police chuan anman ve ta ngal boka nima sila ko thian an chung thu hi ala rel fel lo thong ani ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla khole the so alo ni le ta a he case a kan ngai dan te comment section lama kan lo soi ve le chho don ya